poina chuan zirlai som pakhatna arpui sen te ti kha kan zir dawn ani ni khat chu arpui sen te hi alen kuala alen kualna chuan buhum achar da lo maya abul hnaya zote chu akowa zote chu abula chuan aron kala chuan nuwa vatok ako vele a chuan vatok po chu lo thleng vele a an bula chuan ui alo boka ui te chu an ko vele a ani po alo kala arpui sen te chuan bu hi tuin nge tuang atia zote chuan ke chuan ka tu lowang atia vatok chuan ke poin le atia ui chuan ke poin le atia arpui sen te chu a hrila hei hle tamaya anuwa chuan ama chuan ke man ka tu ange atita a atu ta bu chu alo trawa alo vui ta a bu hi tu nge la ang atia zote chuan ke chuan kala lovang atia vatok chuan ke poin le atia ui chuan ke poin le atia arpui sen te chuan ke man kala ange atia alata a arpui sen te chuan abu laksa chu tuin nge bu hi dengang atia zote chu an zot velea ke chuan ka deng lawang atia vatok chuan ke poin le atia uite po chuan ke poin le atia an kalbo le tavek meya arpui sen te chu hril a hei em a chuan ama bok chuan keiman ka deng ange atia adeng ta a arpui sen te chuan tuin nge cho chhumang tina zot le a zote chuan ke chuan ka chhum lawang atia vatok po chuan ke poin le ati le a ui chuan ke poin le ati ve le a arpui sen te chuan ke man ka chhum ange atia cho po chu tu ma chuan an chhum pe le talawa arpui sen te chuan tuin nge cho hi yang atia zote chuan ngiau keiman atia vatok chuan tok keiman atia ui chuan bau keiman atia arpui sen te chuan buin tu du si lova buin la du si lova buin deng du si lova cho in chhum du si lova cho chuin ei thei lawang kano te ten an ei ang atia an ei ta a